thehkhawm ania phuba lakna danglam skula zirlai lian deuh le sual devin nopang zawk le chaklo zawk an tiduhdah hi khovel ram hrang buaina ania ti top tumin malak thin ni ma se are tak theilo Chicago a ropa chu zirlai pakhatin alo tiduhdah thina phuba lak nan a hnuwa anu a thlem thlu hmak mai ropa hian ayu pa fe to anu rual turvel areali adeita zan khat chia hunan mangduna ropa hian are sanzui ngal wangwang aerial hian ropa phone number chu nei ma se call aladu tlat tolova aerial chuan kumin thlawviau ma se in lai china nei chhun zom puya ayai vaklo ani hmel hle abiak theitak lowa wangin radio station pakhat chu aerial hian abeta a ropa chuan ronbele se adu ti te in lai china thuk zok neya be sei ti te rilin radio station hna hian ropa phone number apea athu soi chu lan chhong turin angena phone ada main radio host te chuan ropa chu anwa khol ta ropa hian number riat ngai lo chu alo la ve mai host te chuan ropa chu date an mu sak tian thrila anin date na sen so chu radio station in tum sak vek anin huam thu te an soitel boka date an mu sak chu tudang ni lovin zan khat alo ko vezwai to aerially ani thu te mule adu thu te an soi chuan ropa chu a in puang ta a anui za thla kang reng zo ke a khol kalak du lo chan chu phuba lak ka du wangani aron ti te a aerially kha social media tangin ka mail riatania a ming top chu skula min tiduhdah thin nen a inanga a fapa nge yani ti ka riat nuwa phuba lak na tan anu chu ka thlem thluta ni ati aerially aron tong ve ngal ka fapa semanen inin thian ti na ni mo aron tia ropa chuan kanin thian teulo mai I fapa kha miswal takania kanun zong ati chevek tuna chuan kathung rul ta ti lo hril don nia I fapa chu kachak ti message thona a omzia hril fiana tan kan thalak munom tak thon kalo tummeka I lo va hril mai don nia ati ropa chuan aerialinen hian in mule adu lo thu asoi chiang hala kadu zong chu ka mu vek to ani chu atangkai to love atia phuba lata ain ngayene COVID-19 vaccine laturin aikal Srileng tho thumna kan ma chon le ta chu nia ain vena damdoi poimo dan mithiam ten an soikara chan rang awangin ladu lo anom nuala milarjinga basketball player Kyrie te tennis player Djokovic te pontel New Zealand a thung chuan vaccine latura ai kalantir thin manchuania nikhata vaccine dos somte alola man New Zealand a hian wantlang puipunna chua theikonga vaccine lato tele lalote a in thliarna aoma ala lote chu anjalen lo deuh vaccine la khresi zalen du ve si te chuan ai kalan ruaita hlo pein mi pakhat chu anin chiutir tatluk tinane India rama thlathum dana dos ni kanlak trok lain aniero nikhata dos som alola man peka ani lala hian an rechuak ngal New Zealand Ministry of Health chuan he thil thleng hi an ngai thu tak hlea arwai tu te hi an chui chuak ta vek nge vaccine latura ai kaltir hi arwai tu tan a tho that lo ba ka ai kaltan a hlau om hle ni nan soya lak turzat bithli aya tam voi khata lo lak vak hian a risel na chu nakin thlengin ala ngong thei antia dos lak turzat aya tam la te chuan Dr. Ron vat turani tin thu chua an siam zui ngal zat bokane ai kalan man chua hi New Zealand a om chun anilova thunei tu te chuan vaccine la du lo ten ai kalan ruai thin ti hi soi thom an lo hrefo to a kutman takero chu pakhat chau an nei ai kalte hian vaccine an pek chuana but rang an tlo kuala midang mingin vaccine chu anwala ta thina ai kal ruai tu te hian vaccine lato certificate nein zalen na an nei vele thung thunei tu te chuan he thil thlenga hian ai kal ruai tu te hi andema
poisa mamo tak tak te an mamo na lai dik lo taka man trang kai na niya mi ringin za lo na chi khatani ye ante mi pazunda na danglam Japan mi pa ho hian enge mon thriat reng reng ni mun thuma thena mun ni chu thu chungin anjung ve deuh kher to ti zirchia na in a hmuchuak mi pazundan lo zirchian te kan lo ti mai thei Japan hi khovela toilet system nei changkang ber ania internet ne na an thlun zom te zun test na lo nei ngala damdoina a result thon thei ngal tur te thlengin an siam chuaka thudruala ie toe ti kha an hlatwak to lo tak tak mai theiane ekin siam tu company te tan achangkang theiang ber siam chua chu inel na tan an manga kumsang kha zakwa somko chowa tangkhan to le Matsushita Electric Works company te chuan ekin changkang zok an siam chua theina turin kumtin ekin mandana hian zirchianna an nei thrina mi pazinga thuchunga zun chu alar chakhle ten hmuchuak kumsang kha zakwa chowa tangkhan inti mu taka anneya tuna phei chuan anram mi pa mun thuma thena mun ni vel zazela somruk chuang chu thuchung bakin anjung ngai to meu lawane kumsang ni le pasaria zirchiana aneya chuan thuchunga zung thin hi zazela somli vel anlania kumsom panga aral meu chuan zazela som ni in anbel cha toa kumsom ni panga tanga kumsom thum panga inkar khopui lian abikin Tokyo a hluar zual mi pa thuchunga zungzinga za asomli pakua chuan ahma chuan ding chungin anzunga ma sen ding pei to lo ninan soya za som pahni velin ding chungin anla zung chin ngai mi alo ninan soi ve thung engwanga thuchunga zun hi inti muwa larzel nge ni ti chu zirchiana hian antel boka zun per hlau wang chu achan lian ber ania chuba ka chuan zung chungin phone a khoi thei wang ani pakhat bok mi patan ding chunga zun hi a thazo ke tia soi thin ni ma se thu chunga zun khan ham thatna anei miawa chuwangin thu chunga zun hi Japana chuan alarzel do niin zirchiana chuan atar langta deuh le ngalane khovela ming seiber Jamie hi khovela ming seiber ania a birth certificate phei chuan fit ni vel ngot mai a o thla nu le pa thuai lo changa mingpuma in ko angai chuan Buaithlak tak turane a ming hi a thui ba ka chiar po har sa tak kania chiar lovin heti zokhian ziak chuak top mai teang anu chuan Jamie hi world record siam turle ming danglam tak midangin an nei velo puturin aduwa atong le thu mal hriat rem chan zong chu afanu minga hian asata emo ti mai turane Jamie ming malam chu horop sangkhat som pakua ngot tane a ming hi sein lam harvio ma se Jamie chuan bahla mi lovin asoi chuak dap thei thunga alam dan chu recordin azirna sa thei hle mingpuma ko chung chu reingar ngar du tak turane kantarlan hi a ming masalam chau ania alaya hian Koyanis Squad Street tilaneya a ming top chu Williamsane kumsang khazakwa somriat pali khana pianga apa chuan a minga hian horop somnga paruk vel tur aron saphot ala toye maitiin anhan phua belle tatak taka a ming masalam chu horop sangkhat som pakua ani phota a ming laita horop somthum paruk belin birth certificate fit ni vel anmamo pha tane North Korea RVBT burrito hi Mexican chonia North Korea chuan Jong Unapa Kim Jong Il mu chuani tin aron chal vele mia mai anin kai throina zirtir konga mala tu ber rodong sinmun chuan burrito hi kumsang ni le som pakhata khan Kim Jong Ilan athi ma in ahmu chuaka afapa poin angaina hle ninaron soya North Korea eitur mu chuazinga chuan athaber polaniye antia hun malama an ai video niom takte anron chop chuak mase North Korea tanga tlan chuak te chuan burrito hi anei ngai lo thule khati hun lai khan dora siampo a om ngai lo ninan soi ve thung burrito hi aron chua tran na tak hriat ni lo ma se
kumsang khazariat somkua panga khan Mexican tronga dalu tharania North Korea ta ne ro chuan kumsang ni som pakhata jongilan ahmuchuak vele chau tinang velane a Buaithlak le zualai chu North Korea chengte chuan atak takemo antilevekang North Korea tranga hre om le hlau om tin reng paltlanga tlan chuak te kansoi thina chumilet lingchia chuan South Korea tranga North Korea tlan chuak te po anom ve tho mai South Korea sipaite soidanin kumsang ni somni patni kumtharni khan mi pakhat ahmingan puan zar lo chuan Korea ram pahni te inrina tangin North Korea aluta him taka om theina turin South Korea chuan North ne na thu anthon ngala mase North hian anchang let lo thung Shrilenga wangin North Korea chuan ramri an khar top khania hetlan chuak hi ahim chi em ti hriatani lova engwanga ramhre omzo ka tlan ta nge ni ti po hriat ani hek lo bok